PARFUNG CHAWI then som na apui chuan chuwang chuan hmai na thu soya midang dem le phut chen te hi chuan kan zui hi kan la hre chiang lo hle nin ka ria mi na hmai tak tak chuan midang a phut koi chen lawang chuwang chuan ke ngei po hian edikte so la kong tin renga tang mek te hi ka hmai du ka ti don chuan he kanun na hi ka hlan phal ve ngai do na kalo hmai ve mo ka ti lai kha chuan kalo la ve reng lo ni tuna hi chuan hmai ve tur point ka dil chen ngam to point ka ring lo ani ma se mi nei tulal pa thu ni se atita a ama vek chuan ew patling rual thu pui fun the zat ngot kan thet mai don lo male turui lut ve tongu hatia in chung lama an lut ve ta a an ke ma lut ve du em ma se adam lo wanga lo lut thailo chu tlo turin a pui le then pakhat chu an tir chuaka a thian nu lp chuan anin te po lo hre to sa a ve em to boka a pui ro chuan engang mi nge po hre lo chen a kal ve mai maya an kala turin chung an han thleng ta chu a pui rin ang reng he lo ni lawa in te takte mai thutna mu mal bo om lo he lo nia arem chandan ang chuan an thu ve noka an vapan bera chu a ke jong he lo dur huar maya a then lai a tui hlu mai bok nen tina kutte chu adam doi ti na a kom ngel ngul to hloma a pui chuan chu tiang chu la mu ngai lo wang chuan mak ti tak chuan a en zaka a thian nu le dam lo murang chu anin kom mal lai chuan a pui chuan a thian te ho le midang mi reng en changkan laman pan lai le a u point changkan lama pan so je te ngai tu in adin hun niam ta sot lutuk te chu alo ngai tu kawa hun rei tak na tuarin mi nu nang point lo nung thei to lawa adam ve ta chenga mason na ra bia kai ve to done mo en ti lai chuan aral lam hlira awm bik te chu ngai to in tuna an len mek na po chuan engma an hlo thling don chuang lo ti ring tlat chung chuan anin lama hon dei du na te manin khong aina te chuan a khatta a kanina po ka chung ten min du te me ma du tokin ka om theya helai heng huna te ka om kher hi enge mo ngai na le kan khuwa po ka du chuan rong ka bol ve thei reng alom ti in aril ru te chuan alo in so tluk a thian te in kom na po a hre ve to reng lawa a chang le ma zo wa ngai tu chuaka tuna a che dan te chu ron huna se chuan a deu dan tu te chu ngai tu a thin te chu rim hlur to maya ma zo phu lo tariawa a in riat sot lai tak te chuan ani ai chuan ani ve khanglang ai chuan ka zui hi ka thang fe jok ka zui hi chuan min phat san ve ngai lo karon neng chemi long hak ro ti vela soi ve duat ngai lo kare thei lai ber poina kianga minom tira min en renga ka phat san don poin min chel renga ka nga ngai lo vina man mi lo nga ka min kal san ve ngai lo ma se ka soi che tura ni lo ma zo chuan I su ka nei na turin kare thei lai berin min puya ke chuan tuna ka tlan chiat sana nun kong dik lo zo nia ka hriata wangin ka lo deu so boxia adik chuang lo ti te inai ngai tu kwal vel noka aril ru chuan ma nun ne la li suan nun buk ton na ril ru chu lo lang zuta la li suwa kal san tak van ram le an mani inte I suwa pian na le thi na te le an kal ve na te chu an chu ton vela alo in thau na samai sia atale ta von mai ni chu an valu na te aya in ti chang kang ril ru taka an lu te chu ngai to in la li suwa ka chu ana van ro puina la lukhum po zo lovina lo kala leya khan van la lukhum tal te kharon keng tel ni se tu main khovel sual phur turin an kheng bet ngamom top silawa ani ve chona chapo na la lukhum engma lo kha alo la khum ve wang mai chu lo ni in midang te ta na ei tu le nun na cho lui tur khopa khen be ngam chi zia zang alo ni silo a thian tein kom lai chuan ama chu alo in man tamol mai ni chu lp chuan tong trai turin aron tia a pui chuan a hre khop maya tong trai turin alo in ring chin ei box silo tz le hre tak chung chuan dam lo lu chunga kut nga chung chuan an room noi ve ta shrama amai ro chu atum lo deuh mai chuan aril ru chuan tuina aron thoka lalpa hei fan hne na hian pek tur kan nei lawa ma se nang in hnung zui ve na tura helai muna min roi thleng ve phal mai hi kan valom em voinia hian midang te ta na tong trai ve tlak lo hi nang chuan I za ngai na wangin I mangai mel min hmu tir si a mi chapo mang hian I ro puina puang lo la
nang ma ngein ini na lei mangai na chupuang chuak zok che olal pa nang kan zui ber hi hele a hi chuan itlom si a nang ma zui tu te hian kan len khal thur che a itum le du po lang theilo kopin kan hlia thin che a min ngai damang che ti chuan tun huna hian nat na te mang an na zong chunga thu nei tu eng mai na ngam ve ngai lowa khan min thriat renga wang le ita kan ni vei phala wang hian lom thu kan ril che a ikuta min kolti kan ria ta wang hian kan thla muang ani isuam hinge ni kuta kan en kolti re amen ati ta du maya atong trai zo chon makati ema wangina ma po chon nui ta chiama damlo po chon a lom om nge mai kanin mule hun jong kalodang wai to don ani hi atia ti chon ril ru eng thol tak le veng hok chung chuan ani thian dun po an ho vele ta a ke manan thlen le nak chuan kem par zinga thave mel to tak te chu ano tlan chuak le phung maya thok tu ho chu an lo meng kun talap maya apui te thian dun po chuan ril ruan nual vele ngal roi mai apui chuan an boruak ton laka tang chuan adam chunga chuak to lo tu nei te hian in ria a lok na eng ma om si lo rong bol na te chu ngai tu le ta tluk maya chu tiang reng om ze nei lo le sod lo wain man chuan ing to si lalpai hne na min hruai to mai ro te an ti le ngot thina arel ru halu tuk chuan topic taka trap tlok chung chuan lalpa ka pe to lo hetiang rengot te chuan eng tenge kanun theyang rei tak po damila hetiang chuan tu ma karon hruai thleng tak chung lawang min hruai to mai ro atile molmola chuti lai chuan ama ain mangai zia le ain pek lo zia chu ril ro lo lang le ta a lalpa ke chuan thlamona nein hreom ka tuara chu ka hreom torpo chu midang te wang mai ania ke chuan he ka hreom na tuar na hi pel mai la thlamona nei min huak si a ma sen de lalpa kanau te hian vare thei em thlamona reng nei lowin an room si a ke an mani wanga room ve mai point hreom ka ti ni chuan an mani atuar tu te hi chuan hreom an vati don em helea an dam chung ni a po trapan len lain chui pi lama an chantur an ngai tu thlen ni phei chuan an van mangang don tak em kabula hian mi pakhata kang lu a mangang takina awlom loma ka hmuya chem hlum ka lo tuma al na sita wangin ka chem hlum zo si lo ti chuan tlan chiat chan ka tuma lo ni hi puan lian kengin khu ila arem mai tura lalpa ka unaw khoi thak tak te so tlan chiat chan ka lo tum mo min ngai damang che o an boral zo ma nge hian ka chan duani olalpa ifa te hi ka lo van mangai lo em achang chuan nang poi ni mangai lo em ka lo ti thina ma sei mangai zia hre tur chuan kan thlen chin a tang chawa hria thiam turin hi lo in thup zela chapo ve ngai lo thlen chin bak aw chuak ve ngai mai lo i lo ni si ti te chuan a aw chuak ta burbora kong khata aman fu to emo lo in ti lai na dang peng dang lo om le zela kong sang chuan a tlale mol mai thina lalpa hnung zui tur hian thiam chin le ti to reng alo om lo ni e ati chuak ve thei ta hial ani Mizo chuan apui tlan che chiama zon vaka tang khan apui chuan a hmudu to lo tak a ngai to wangin angai to du meu to lova mitam takten an nei thlalhela an biak that lai chuan apui ringot alo ngai tu a aril ro lo pe chu a inti ru na lian tak nei chung chuan athin lung chung ri le ro chu a inti na chang in threlo chuan apa ngai na la sak thal thowa chuti lai chuan ro tei pasan le tu thua hretatlat mai le ruat te ne nain hu thiam vak lo tang kha chuan ruat te chuan Mizo lama aril ruwa peleang ti a hlau em awang chuan midanga kop ta thuaya ama amel thain an nei na zir boka a kopui pa chuan a du khop maya in nei thu te po an rel thluta thuai rengani chutia pasala nei don chung po chuan Mizo chu ril ruina langai reng thowa Mizo chu huai sen taka anun ne na rong bol tu ani ti a hrevele to box in en chuan aril ruwa boile deuh tatlat maya Mizo chu lenga soma thian tha soma som rol chuan Mizo tuna hian pasal nei chu ka tum chuan ina in nangang tluka karil rut ne tui ka tong chuang lo inun dan kha kalo hre solu tuka hati lai chuan Mizo chuan lo en renga fiam tu lak sak tum ran chung chuan ke vung ber bur thing deuh ni lowin tlangwal ngai om tak angin min lo hre thin buk sia tro ti in alo nui hok hoka ro te chuan ai ni nang Mizo
ka fiam thu lo nia halo ti le a ma zo chuan fiam thuin ka ti bi kem ni I fiam thu ti ka soi lo nia thing deuh kha thing lo deuh ni kha ni lo hria a min hre chiang ta chia chu ka tla rok roka a tla rok rok mai po ni lawin midang tha tak tak chu atak an lo tha ta viaw ni lom ni ti na lo nui le a ruat te chuan ma zo in veng chu alua wa ke sak nok nok pa chuan inin hom thu takani chu ka soi a lo ti trok trok ka ma zo chuan nui chunga in veng dervel pa chuan alo in dang phar kual la samaya tlan chia tum ni om taka tho ur ur chung chuan e chu ni nomin ti le ngal kha ka samai ku ta tang tlatania kha ka ban apo afana afatang he tom ve phelte kan kal chon thuai nge alo ti vela chutia ma zo han fiam thu vela chuan rote ril ru chu thar zol sawa an pania ril ru thiang lim tak puwa nom dun lai te kha hre chuakin a trap lo chau he ni to a ma zo ka pasal le tur hi I lo lom hle mai min lo ning to ni kha han ti le ringota ma zo chon le nui reng chung chuan enge ka lo lom te lu lang le dam lai lu ka sun ve don ania ran la te po min pe ve jok don lom ni I pasal le ka nga hle la ber chumo min han ral venga tunge min ral ma saber ang le e ti dan ka sia in pa chon min ron ral ma saber semo chuan inin nei lom puina ni pa formin champion belt te po ka lo hlan ve bokanga ama zong khan ka lo champion ve thin sia tu na chuan knockout system in nek po min nek ma hawin nangma thu in keima te mai hian ka lo out the box sia champion belt tai chuan champion ring ka lo hlan mai ang chu lechem champion ring kha ti pa in ani ngai zon tran tira ru te jung bun pek chu aku jung puile jung chala metwa wa chungin ron keng langa ru te chuan chu jung bun mu chuan anin pek ve chat chat lai hun te kha hre chuaka ama poina bun tok to lo wangina da thatna rei to a ma zon hena chuan I lo champion lo dei to ni kha I phela I da bo dei to lom an ti ve ngiala ma zo chuan tunai hian thang te le dewila o ka te lai khan ka lo champion thei zo ka kalen nu hi chuan ka kuthi champion ring hen a hreng na talu tuka thisen kalpo hreng top dona ka da bo pu ni lo bo te chu om to lo mu zo to lo om na hriat lo te nia ke chu kala da bo lo reng reng nang te reuh khani da bo ti lai chuan ro te hlan ve tur chu ngai tu a pui a hre chuak zoka athil soi lai chu top chota athin lunga chuan ko pui tur a nei ve ta lo ai ngai tu har le ta thuaya e lo da bo lo la ifanui la hlan ve donem niang ifama sabera fanu nei la kum nga velin ke ai hian nau pantir la akumi po than sak wak wakanga ni mai lom halo ti le a rote chuan mazo tuna hian ni rilru adu deule hual deu ilo nei to em ni thu tak deu hian han zota mazo chuan tuman min nei du lo nanga teu ber po hei teu so dor dor zia hi ngai tu la in faten en wei ma changa kan nei kom hoang chu ti in a ho theyang ber chuan alo chang zela aril ru churil taka chuan nuama ti lo ve tlat ti ruat te chuan a hai bik lo mazo idu po chuan le khatar po ka pot thlale mayang shewmai om ka phal lova ke point ka thlang bik chuang lo irilu tak min hrila kanin nei donia ti a nilove ruat te irilu siam fel to a idui thlang fel to a le kha hialin tar to nia min khongai wang choni thui sut le turani lo khongai ni hi ka du lo ti hriat fo to kha ati a ani le ke hi min khongai em ro te chona lo ti a I pasal nei don mek lai puwa khongai tul hau lo po khongai a mol pho tak lei dam chunga mi zong zong thin lunga ser nung angai lan kum khuwa theina tur thil ti po hre lo khopa khongai nai nga wang hian ka khongai khop mai che ma zo chona lo ti a ma zo mi te chon engang point sai ma sela nang ne na kai nei don chon poi po ka ti lo ni china kan soi kha fiam thua I lo la koi ta ke vung ber burai om te kha achan ka shevek to engange min lo bum reng reng thil dik takka min thril ni la chon ka hrethiam ve mai turania an tile a o enge thil dik lo ka hril che a ka ke po vung tlatalom ati chuan I khoiwa khoi so ka mu vek to lom edik khawi kom du wangin a loin zuk von tir ve a ilo edik len ve ringotani kha sangtei pon min thril vek ka soi chu don lo te lul nen min lo hril ve lani mai turania ati chuan
eng poni se ruat te thil kal to nia thing hil dayang thil kal to reng chu thing hilila himber alo ti a dam chunga har sati taka thing hil tu mai chuan arem zong in omila adik jok lo mo alo ti sapa engangia har satang le pasali nei nga lim takin yom to mai don alom ati chuan ka thei ka ring lo alo ti le bau maya thei lo turin engangia nei tum si ati chuan ka lo ngai tu chiang lo ani ati hul haka hetiang meu thleng khopa engangia ngai tu na chiang lo tei man areng reng thua ke chuan nang hi du em chepo ni la ka nei don chuang lo che chu chui shet phota thang ati chuan min du phot chuan min nei thei reng alo ti a ateu lo mai chu tiang ka du ve hau hlei nem mi biak rem sa in nei mai to tu lo nei khal te chu ka du teu lo mai ati a o itana ming sia thak don chuang lo wa isoyangin ilo champion le te lang chiang don ni maya ati chuan mi nu pui nei tur la ka lo champion kha ka tu mani vak lo tuna hian ka nu pui tur biak rem sa lo ni ta la midang lo nei le ta dai mai la chuan i pasal chu le a hian ni khat aya tami mu zui lo mai thei chu tiang ril ru chu tu nai pasal tur zo te hian pungat se chuan thiam chana nei hau lovin ka thi mai dona ka ngam to lo ani chu pa ka thileng po kan chunga lo thleng hi kan thana tur lo ni fo ania itana thatur chu ni lo se he tiang hi thleng top lowang tin pathian hian mi en tleu le soise patan ngot chuan asiam che ka ring lo rote thil kal to kha thei hilin nu tangin min en la mi hring pa ngai ni na angin i din na ding het la ti chuan ka ngai sang zo ang che in le khatar chu potleng ang ma la ka nei don chuang lo che in le khatar chu potleng ang ma la ka nei don chuang lo che areng reng thua mi biak rem sa nei te chu alak lo thak lu tuk ka nei don lo che nai ti po in mi pa ka nia nang hmei chia zo khian du ma la mi pa ka ni na angin i che che tur ka veng che ni chu a han ti a i tu soi chu har hle ma se lalber thu pek zomin ka lo zom ve po niang chu zote ka du na chan le nang ne na kanin ban ti mayang khata tanga ka du na chan po midang po ka mu ve tho ma se nang hian ka ril rui lu bera i mingang che zo manga ya lo ni ve wang hen ania ka du ber ni chu ba ka ine nang deuh hlek boka ati chuan chu mi chui nei turani wang nge chuan ama du ilo zir theinan ke hi mi lo mang mas saturin lalpan remarot reng zo ka lo ni chu ti chu hlim takin na yang che ati a ani ma na le alo ti sapa ti chon rote inu tra min lo ngai la farnu fuin kan fui ve lok ang che chu idu em ati chuan min han fui la mole alo ti ve maya alo mo me u te thuoi poi thiam don khope pasal te thuoi poi thiam viawang chumo han ti chuan inu pui nei ma pasal ka nei don awangin tun china chuan i u tur ka ni zokang min u zokang che alo ti ve le khawa chuti lam zok chuan mo a poilo viau zok don chu u nei po cha ko malom chuan ka u an nui deuh saka ama sabera chuan i pasal te in chunga chuan i pasal chau khai nei tur ani lawa midang zong poi nei ve tur ani ti chuan chung ko sanal la thin in nia wangin mi je shandai in nei ngei dona naupang pakhat thi amol khop maya pol khata tangin pol ni akai chho vea pol khat kan ni lai chuan hetiang hi kan zir ngai lo tin pol khat zir lai bu hi ken ve zia zo han tum thina male pol khata suk ti le zuk tla kani thale ngat se chuan a pol son ma pol khata ni lai ai po khan alak tlak lo to viawang chutiang chu ni tum lo la pol ni zir lai chu ati thaber ni tumin zir kawang che o a han dia enge chutiang te soite da ya ti chuan nula atangin nuwa polison donania pol tharhlak ikai donani chu inulat layai che dante ina iom danang te anun tlat itum chuan kanina chon hetiang hian kan tingai lo hetiang hi kan hrethiam ve lo an chuti khati an mi zia chuti khati ti zo zo chuan polson tlak lo ilo la nei dona tin chung kwa inun ulukla pasal tenu le pa te a unaw te laka inun danang che kha inuna aron ki le vek don mangai ni du chuan mai tu ni tumla oli du chuan ol tu ni phot zelang che ngai sak ni idu pon ngai sak ma sa tu ni tumla chung te mit ti kham khopin i pasal ku reng lola a han ti chuan
iten om zut zut ya chu tiang thilan soi zut zut ngai lo alo ti a ani le dang o je thup tru tru chunga thattum lovin je chele thai nei a tha jok kha mangla a che jok kha chuan nangma avole don chea a mangai tak tak lo chea a fui por fo thung che ti hriala i je tha kha dur hliau hliau la ni chuan idam chunga tan mal som na chir sen lo apai ti hring donia e khai kanau du tak karin ai dai ni lo fing to mai ke ti nang hi tlangwal ve si du ain i fing ma ni i hlawom don tlat mai ke ti tlangwal in la fair vel lutuk le ti thlip thlep hi an khir don ti lo nang po hi mi khir tak chui lo ni don hi i pot zo zo a aruk tak hian i fir rewin ka hre tamai alo ti a o apui chuang lo then khat te chuan in ti fel do hi an in ti fel lo chok mai lom a ho lutuk mi cheu po hi phaya kanom lai po khan an soilom mi taima chuan thin sia chu ti khati taima ang pe lo anom lo ti te khan soi thina ka oi lo re taima that sia hi ke chuan that chedu tui tin ke lo le sak me ni mi taima tak tak chuan ha tho nuam an tia nuam ti zong ti na chuan thin rim thuam lo taima chuan atia piang hlim takin atianga taima ti dan le kalmang threwe kursi ti pe mang lo ho hian du tui ve hi an ang ve ngot zela ke chunu pui ka nei ve huna po in chunga nombom lian pui ka hunga a ana piang in ka phiat lut zel mayang a han ti a teu lo mai a i hlau don ma nak lai o lo ti chuan ka hlau poi rin tak tak top lo kha thilam hun lawa om chutten no mania in chung hi an na hun tura din ani lawa an na hun lawa ang chu thil te nom bol lo ni chuwang chuan nombom chokidara ka mang mak mai do ni an ti chuan e nang ka nei lo tu che ka lom hle mai inu pui tan chuan kol lian takin ringot don ti na nia inu pui nun po iziranga a ria thiam tok turin i zirtir turani zoka chutianga tilwai du anga omtir i tunghal bur chuan zirtir tu mani nau pangte zirtir tur po in lok pe lo thiam bok si lo in don ti na nia i tor helom ngotang chu hetianga mi pa zeilo le chung ko wong fel on tam lutuk wang helom kan rama hian falak ti te fasha le nu pain than ti vel so la na sa tak tak hi atam em nu puite nun zir pe piang in an en ko thiama an mani thuoi tur pon azir pe nge hian an ril ron ne sak zo ngai mi pa ve lemin mei chia ka vau za mo me mai ti niom taka an han vau le ringot thin te hi a huai sen thak lo ka ti te mai nia alo ti a e nang te hi ne nei har sa don chu tak zet reu che hian in hlan na turin khom pui lian nang le ke tan general conference a me pui heti zo zai nga thup lai po a in hlan lo choni tan khuat lai nge ka som lui vok lo la che hian in hlan don lo mo alo mo me asom tu zok po ang viau mai la kai hlan zok mai niang chu karon ding chua ke lim taka pasali nei theinan malmin som ro le ti in fiam thuwa cho koi sakle tavek maya ruat tei ma chuan a ding hluaya ruat tei chuan nui za boxi thin rim boxi chuan i thing lu tuk zo mangai hodai ro i che zia zol tu ke ti in thing pui lum le ri a chumi nu chuan lim taka nui hok hok pa chuan ma zo chu ani lampanin a ho ve ta a ruat tei point pasala nei don ta ka meu chuan ma zo po aril ruat thar ve ngei mai angai zo nei masak ber nau pangte ni atanga alo ngai zon to le an chung te point an lo hriat pui le an du ve tak lo ni to in hau boina po hau lova an han in then mai tur chu lunga le ru ve tlat mai ni chu rotein in nei puya som te khan alo du ve mai lo te kha ain sir le de rum te chuan in hria a puina du lo zia le tlan chiat san dan te chu ngai tu kir le a tlom thlar riau te chuan a hre le vei thul hunting ana dang a hre chuang box si lawa a kho haro mai na hre lo chu dena te na chuan a valeng taringot maya dena chuan tv lo siam mol mola Mizo alo hu chuan lim takin alo au chula anu poina ron chiao au ve ngal thuai boka dena chu alo thau thave to khop maya Mizo po chuan den tuntum chu email thata hle maya email mu po nom ta atia dena nu chu ron tong ve vat boka a mail chau po ni loin hei nundan po thiam ve tran to khopasin tuna chuan a tong kama po angai nom ve tran to khopania au naw te poinan ngai na tran to te nia ti in
alo chang thuaya ti chuan thingpui te lumin aron siam nga la dena chuan Mizo mana khan ilo do thei hi ka tingot mai che ke chui tiang kha ti ve kan tum thina ka thei hlol lo nia mole ka tani lo tang mi mai thei te kha ka dam chung hian ka soi to mai don ni hi ka ri thei ka ti re thei re ngot mai che ati dap dapa Mizo chuan chute han soi chu ta ka chuan ke kha sin lo nin om don ta a kain hriat ni nang har sa taka nun nei thar ve chau kha ke har sana nei ve lo bula khan kan lo shual ve ngot mai che khania itan do lo har sa tur zia po hre chang lo khan dam doi ti reng ho bula te khan ka shuai reng mai chia engting e moi lo thei reng reng ni sum po kha ilo in sung rei thei ngot mai chuan ka hreta piang thar tir nau se nang maya dim doi ngai kha so rum thaber mai kha kalo ei pui thin che khania ilo dai rei ngotin ka hria si na ti a dena chon har sa chu ka ti ve thin ngot mai tin kha ti lai khan ang taksi khan thlamwa na le lom na tuna ka nei ang hi kalo nei phak lo reng reng tuna hi chon mi te hian drug sedik an piang thar thei tak tak to lo an ti hi pathian chakna ringa ka mi hring tak po hian ka tum ve tlat chu ka piang thar hlen ve thei ni ti lan tir hi ni halo ti boka chu tiang thu meu dena ka tanga chuak ta chu Mizo chu lom khop maya a lim ve veu na a aril ro kim zan lo wang chuan a kal ve le tamaya a motora a thu fel chi atia chuan nula pani ron kal ral hi lo muwa chuta ain khar phui veka adin na zone anon thlen don tre pa chuan ain khal her tangat ngata anni la chuan a khal tu chu tunge ni la an thre thei bok si lawa pakha chuan a thil khai bor chu riti mel takina khai tang renga tunge moi ni le chu tiami kalna lam tu rai ron her chen le win deuh hlar hian han ti a chu vele Mizo chu dar thelang hongin aron dak chuak ta a apui indam thin mo ke ma kania aron ti a apui chu a phu chiang kher mai a thenuin makat ti a hlau ema wang chuan a in thunun shama kan damalo ma se ati ni ani a Mizo chuan apui mit takain pa chuan apui khai ni tero a hanti le sapa apui chuan engtin nge min hriat theya mana min hmu lai neng hang ka danglam vek to sia alo ti le nok noka Mizo chuan ilo na le zual ta hle mai taktaka apui engtinge ka hai thei cherin reng reng chu tiangin thian te ka hai ve mai ngai lo Jordan rala iban chau po hi muila ka hai lawang che ma se nangma ilo in thla ka ni lo ilo in ti tlat to te ni chuan ka shefu thei ngai to don lo che ti na niang mai ro chu ti chung pho chuan apui ka ti tho thawang che ti in anui varvara apui chuan tuar harati kher mai atlan che lo chau ni ber hian in thria a Mizo chuan a deu hlau tak le a thian nuin makati hlau tak chung chuan in thup tra ta ani tak mo chu tianga mani me win thlak du khopin mani in za pui tur em chu kani bi khlei nem e hei ka thian nu hi te nia te hei ani hi Mizo ani hi mana anin hi kan lu thina inin ko moi khopang ti inin mel hria tir paina lo chang ve thuaya Mizo chuan te chu chi bai painan mer deuh wangwanga ka kom ngein ka ring tlat point ti vek lo chuan tiru ka thlang che u ti na ron chuaka kongka ron hon saka te nang ka bula thula in hria tharmana mole ati a te chu chang deuh na a Mizo chuan te bula thut chak deuh ne in choi wang chuan ama chuan thuta a anti ti borbor pa chuan te hriat lo hlan chuan Mizo chuan dar thelang chu koi herin apui annung lama thu chu a han ena apui chuan ngai pui mo me lo tak hian lo nui maya run lui nan Mizo chuan han siai saka apui chuan war em mai hian lo siai tangat ngat maya Mizo chuan lo en tuilu tuka motor pakhat hian chu tre pa ain herzoka an bulo maya an nui ta dardara ti chuan apui te omna thleng chuan a thla a Mizo po chu a let vele ta ngala apui te thian dunin camp an thlen le chuan te chuan apui te boruak man thiam hek lo le apui I thian pa kha ka star lutuk apa si zeibok si hati ta borbor maya apui chuan a thian nu chu thil hredewa dop ematerial lu deuh chung thian ai nga nge zeiwa kang ni a zeile zeilo teilo hreman reng emani le ati ve tangata te chuan hrelutuk tlat min chi bailaya mit mengte le ache velte a motor han khoi vel le ache dan reng kha amen lutuk ron kal le se ka ti
oi min han mel dan te kha ka duain ka veidon lu tuklat ati le bor ta ka chuan engma an bo ro ka hrelo ti a pui chuan a hre thiam ta maya alom ru ta phiana chuti rol chuan te chu a thik ru ta riau maya te chuan Mizo chu anei bik tura an ngai tur ngot po chuan a thik lu tuk chu a lo chaw ni bera Mizo chu nupui nei to emo nei trep ang tala soi chu du ta a ngoi te nupui nei to moi thei sin ani lo pon anei trep to anga ti taringot maya te chuan wai poilu tuk ani tunge mingpum reng tunge nupui niang le anupui chu awa nei tiang chu o lo ti le ta tluk maya a pui chuan zo hmanga ya nia anupui chu anupui tur pon mai thei la ruat feli ruat te tian ko thina nia ti lai chuan ain thiam lo lek a ma se lo thon lu tuk na lama a hriat lo thila hriat pha don time ni le te chuan yes ka hrel tuk tlat mana ka thian nu ve thin ka classmate thin hriat pui kha thiana hmang dona hey special invitation card min pe vesin me che thian te lam som na he ka bega hi lo malom lo ngai te kan chiarange kan thian nu la ruat feli ruat te le changwal zo hmanga ya zo te ati in an jiak thapolom